lungpui huai lungpui lian deuh te pawh hian huai neiin an lo hre thin ani man laia poi pasal tha pakhat sau van lai phai vela ron chetla thin phun hnoma po in lungpui tlanga lungpui lian tak huai chu a be thin ni nan soi mizo te changpo kan ni bik lova namdang te pawh hian lungpui lian deuh te hi chu huai neiin an lo ring ve reng ni om takani thei changbung rama lungding lian pui pui om te pawh vai ho chuan abulan kalchanga piangin chibai an buk zia thin ani lungpui huai te hi huai an soi jinga chuan kan pi le pu te na an chanchin an lo hriat chiang kon lo ber ani ome huai nei chuan an hria a nima sela an kho sajia len pian mange mo chu engma soi tur an hre em lo ani si huai si a hian aram huai chung khat emotal chu omzelin hriat ani bok thin si huai te hi mihring ti nat le ti kholo ching bera kan pi le pu te nan lo ngai chu an ni chu wangin lo turan zon te hian si awm chuan an nei ngam thin lova an nei don ani poin an lu ma sa zet thin lu ti om zia chu a hmuna in thoin an nei ti na ni chu tiangan ti to chuan si huai te chu lung oi ta le lo om lo turan ngai thin ani si huai jinga rau po sakhi si huai te hi ato khir le sual beran lo ngai thin an ni si dang huai te chu an lu to hi chuan an lung oi maya sakhi si huai te ero chu an lung oi mai thei thin lovani man lai hian man masia te nu pa hin oma an lova chuan si a oma anu pui chuan an thlolai si kama chuan tring aphuna chu a tring phun chu alo thadu phian maya alo len nu deuh chuan a zungzam vel chuan si chu a zam nok talui maya si huailal in te chu a zam pui tatlat maya si huailal chu cham an ti hi ni a alal ema wangin amu reng thina amutna vel te thleng po chuan tring zung chuan a zam nok zota a anal pa thin rim chuan man masia nu pui chu a ti hlum tir tamaya a thi nu chuan man masia chuan chu si gam vel chu thlo fai ta veka tring zung zam te po chu a pot fai ta vek maya ti chuan si huailal in po chu alo fai na lo thoveng le ta a heta si huailal cha ma tang hian kan hla thu pakhat cha mangjal ti hi alo chuak ta a si a thil eng tak kom po hi cham ek kan lo ti ta bokani anlal pa po chu alom ta hle maya a fanu chu man masia nu puya hanom turin atir ta nge a mi hringa ron changin anin nei ta a anin nei nu chuan si huailal fanu chuan tilom dan zong zong chu man masia chu hril ve ta veka amanan pek dan tur te po chu etiang hian a hril ta a lumin sia leman sia manga aman tur zat chu si kama chuan an vadanga apa te chuan an lo la don ani ti na hrila ama ero chu an selem siam na chuan chil an hnoi reng reng tur ani lo chu ti lo chuan sial te chu an kol du bi ka lak kan har sa thin ani ti te a hril ta veka a soyang chuan selem chu an siam ta a rem takin anin nei ta ni tin an soi thin heta tang hian sia hian aram huai an cheng thina tilung oi lo chuan min tina in min ti hlum hial thei ani ti tele abiak lung oi dan te thleng chuan an lo hreta ni chu wangin an lo tura si awm chuan an lu hmasa ta zela si an tlo emo atui an ina wange mo a an nat po in a thoi dan an lo hreta a kan pi le pu te hun lai chuan dik ngei poin an lo hria a adam po an lo dam pui ve fo thin reng ani ti dang le a chuan heti hian an soi bok thin man lai hian na thial khuwa papani chengne wale lalpana te hi araman riaka an wawa chuan arbo si a oma zana chuan chu si aram hoi ho chuan an chong chen na tel ve turin anon soma laudeu chung chuan an zui ve ta a mei cher chi nang kala chun lama la chian le tan ti in anin lu don kot kaya chuan an mei cher ek chu an nor thlata wak maya pakhat jok chuan a thingkul chu kongka bianga chuan a thiat boka an chong chen chu an lo hlim hle maya ma se mihring lo tel ve tur chuan
an hlau deuh nia an hriat awang chuan he hla hi an lo sa dual mai an tia lom min hla va lo nge min hla va lo nge nuam lo chon ban kan kai ngai lo min hla va lo nge tin chuta zong an hlo na po chu re ve ta a lim takin an zinga chuan an tel ve a chong chu an chen ve ta a rei moi tok tak an tel ve nu chuan an hong ta a ram hoi ho chu an hoi hom khop maya an hong tur po chu an thlam thleng chuan an han thla le a atu kho enga chuan ang kalna vel chun juk chui le ta a kot kai ni maya hria a an mei ek nor thlak na kha chak ai ko kam lek hi lo ni a kong ka biang nia an ngai chu chak ai ko ko alo ni reng boka in nuam tak nia an lo hriat po chu na thial lung huai chak ai ko chung alo ni reng mai ani an ti tin kong nuam tak anga angkal na te po kha ko sang pui pui le oi tren tak tak ve ka lo ni boka ni ram huai ho chuan tu ma hri lo turin sakhi thing chung an lo na an soi vai chuan an ta na poyang di in an vau zui boka nima sela pakhat jok lalpana chuan a soi chak tatlat maya a soi tang he nge a chumi nu lok chuan adam lo tawak maya a thi ta maya ni adam lo la ya a thian pan avakan chuan hei po soi lo turi soyatin ani ati thin an te an chong chen na a an vokdar po an hon tira chu phei chu an chung te fe poin an mu ve a an ei nge nge ni heng ang thu tang hi chuan kan mi zo pi le pu te chuan sia hian ram huai chung khatemo kho khat emo chu che nge in an lo ngai thina ni ram huai te hi ngai an ni chuan dik po adik ta ve ange thin langa kan pi le pu te na ming mer mewa an lo hriat lar em mai ram huai pakhat chu thin langa ni a ko chung le thin te alan veka wanga a ming po hi an lo phua ani he tiang hian an lo soi ani man lain aizol thlang deuh kang mun khuwa chuan lal pakhat chong puila la oma voi khat chu an khuwa chuan chong turan oma nula le tlangwal rual chuan chong thing chu an phurta dur maya an dai bul mai mualung thu kon an tia chuan an in ngak khom mur maya an jinga nula pakhat chuan ho u mani phur in tran theilowa piang in hon sana iti ang u ti in arot tatlat maya a thian te po chuan chutia ani ma in angam chuan an lo hnial bik lem lova ni takang miang an ti ta hloma thing chu an fom ta char hloma an han nga a hon an tum chuan arot tu ber chuan adu ai tam alo foma a mai na in tran thei ta ho lo maya a thian te chuan an thu tiam kha an hrerenga puita lo chuan an ho san ta dual maya amang ang ta le maya chuti lai chuan chaklanga chuan tu emo hian pheng long hi atum vut maya ati ngai na thelo chuan tu ani po hrelem lo chuan khalaya pheng long tum khan kapur hi khongai min juk tan te lok ti in a han aw tangot maya ma se ni chuan min hla wang ti in alo hnial khau maya ama chuan a in tran thei thlot si lova ati ngai na hrelo chuan khongai min juk tan ram te ka hlau lowang che a han ti le a kong chakami chuan ani le min en hau suang che min ena min hu pal poin tu ma ne na soi reng suang che chuti lo chu ita na poyang tu ma nan chan thei hau lowang che ati a nula chuan ole ati ta a ti chuan a ron chuka a phur chu ron tran ta a nula chuan a hmu lo nan a hnung chon tlata nima sela mu sha ma du boxi wangin amit sir chuan a han mel rela om dan chu muta a lauta em maya ama chu a mel che em maya a thin le ko chung te chu alo lang hung maya na chol hian alo no tut maya mishing ozong alo ni lo a han tran zo chu lau chung chuan a hong tanal nala ina han thlen chuan mi thing keu na chuan a phur chu keu roka ai ati tuar maya atlungal ta top maya mi te chuan makan ti hle a an hlau em boka anina chuan an zon lu ta alo har hnu chuan a chan te chu an han zota enge a mu ti ten zot ta a nima selani chuan ka soingam lo
ati tlat maya tlangwal ho tena lau lo tura an han thlamwana ven tlat an tiam chung po chuan a soingam ta chuang lova nima sela hriatan chak ve tlat si wangin an zota atopa chuan ani le ong zong hi no phui vek ula in khathian min veng bok ula ka hrilang cheu ati ve ta a ti chuan ong zong chu an no phui veka in khatin tlangwal ho chuan an veng boka chu ti me van ven ta ka chuan ani po chuan a hril ngam ta a athil mu dan zong chu a soita veka nima sela an kom char sut ong chu an lo no mai lau maya chu ta chuan thin langa chu ron luta nula chu man ta a arak thota sut ong a chuan a pu thlak pui ta dai maya an va chui zui nak chuan an huan bal habula chuan a let lingin a lo so bur ngura a lo thireng to maya heta tang hian ram huai ani tin reta a minga po chuan ani na angin thin langa an lo ti ta ni thin langa hi om tak lo le phua chop mai ni sela chuan thin langa pheng long hi tun thlengin kan nei zelarin om lova thil om ngei ni inarin thei ani thin langa chu aram dangan mu le na po soya om talova aram huai mal tlat ni ngei turani tlang huai tlang lian deuh te le khamarang na sa deuh te hian huai nei vekin kan pi le pu te chon an lo hre bok ani anin thoina thiam hla po kho chak tlang an hriat hlat bera tangin anom na tlang thlengin an cham thin ani Mizoram ngot po hian tlang huai an ming nen lama an lo hriat te tam takan oma an vai phei chuan soi sen pon ni lovang alar zual deuh te chau soi langila Mizoram tlang sang ber phong pui tlang huai te chu trial chhum pa le dar kwal pa an ni a unau an ni nge a an nam ming po sangau ani an ti phong pui tlang vela ramsa atama wang le chung ho engkol tu chu an ni wangin sangau ti hi nam minga an nei ni om takani mom rang tlang huai te chu samula le afanu leng thuam pui an ni a atlang sang lai kham chunga lungpher thatak om chu an tual len na ani wangin samul tual an ting he nge ni an hriat chu dan po hetiang hi ni man lai hian papakhat mu manga samula chu ron in lara mom rang tlang huai hi kani a kumtinin kel chalin min bia ula malka som je lang cheu ti in alo shrila chuta tang chuan chu khwa mi te chuan kumtinin kelin an betani chalfil tlang huai ve thung chu chir chau pui ani a chanchin soi tura tam wak lo rei ek tlang huai chu kholu alai ani a fanu chu dar thai koi ani dar thai koi hi mi then khat chuan ngai te I ni inan soibok hetiang hian Mizoram tlang lian le lar deuh te hi chuan huai an nei veka an ming le chanchi ni ro chu riat veka har sa hle Mizo ti tia hian tlang huai chanchin hi atam pol takani ome mishing ang bokin ang kho sa ve a nupui pasal te nein chung kwa in anom ve ni nan soi thin man le mual te thleng po in an nei ve veka an man le mual le ro chu adang hle lom mai phong pui tlang hoi le bar marama chiriang tlang hoi in nei chuan manatan hau huk anin pe a thuamatan far kung anin chom tir bokani chorpial tlang hoi tlangwal po in rei ek tlang hoi nula nupuya dila anin rem theilo wangin anin do wakani ti an soi thin voi khat po kho thlang tlang hoi ten kho chak tlang hoi nula nupuya tan an han dil dona an palaya tan chuan thlau pui an tira pakchiling ling ti in a thlok chho tawang wang maya thu a han thlung fel veka anin nei do an manin pek dan chu hetiang hi ni mong valui huai chuan pusumatan triau chu matela hemi wang hian tun thleng po in mong warwa ma hian
triau chhum alo tam tabi kani anti pu pui tlang huain palalatan thual thu thing atel boka tun thleng hian ala oma nima chela akiang vel naya reng reng zukom ve ho lova amak ve ang reng viau mai sajatlang huai ro chuan ni aratan mungek nu pa antel ve thunga ma se apung lova ti in thu in an indel kil ngala ni ome chu tiang ani wang chuan sajatlanga chuan mungek chu nu pa chawon om renga tuna po hian an lapung chuang hau lawani nawan nei po in an puitlin vele an puite chuan kho chhak lama an roi bodai thina an nu pa chau bokin anom le mai thina ne achang chuan an thu in mulova anin do vak bok thina voi khat po mizoram tlang hoi ho in pun khomin barmaram len tlang dunga tlang pakhat in buk tlang huai an han run vak maya anin beidan chu heti hian an soi thin jing ni chua tanga tlai ni tlak thleng main kho thlang lama tangin muchia le tlak or rual tam em mai hi aron thlok chau zut zut maya in buk tlanga chuan an fu thuap maya a mu piang chuan makan ti a engti zia chu ni ta angmo an ti loma zana lo thlenga atlang chu min ta hum ang mai hian arita dur maya ari tang mai phei chuan amin cheta vekange ti tur hi ani a zingan va en nak chuan atlang vele kham noya chuan sawale rul tam em mai hi an lo thi thal phung mai ani ante thildang pu turan thre silova tlang huai ho in do an ni don hi an ti tamai ani heng lo po hi tlang huai chanchin ngai nom tak takala oma zia lung huai hovin sang khupa an lak dan le an ti vel dan te phei chu thon thu ngai nom takatling ani an sul nu te po tun thlengin mu le chin chia thein ala oma ne chu wangin heng thil te hi makin oyom lo hle ma sela phua chop ngot zong ani lo wange ti hi arin oma ne